Vawiin chu in duh dan angin Sunday bonus kan rawn dah leh dawn chu nia ka van hmangaih tak cheu. I taka kan channel hi ka hre ve chiah a rawn tihin awm leh nawlh thin a. A lan danah chuan kan channel hi a darh zau lo hle nih hmel a, chuvang chuan khawngaihin kan channel hi min lo tih darh sak ve ula kan link te hi min lo share sak ve ula ka lawm viau ang. Sunday bonus ah kan request cheu nih chu. Channel ah chuan rigu pawl tak kan nih ka ring a, kan rigu bakah Sunday bonus hi kan inpe ziah thin a, hei chhuan tham a ni vein ka hria a, in thiante hnenah pawh min lo hrilh darh sak ve ula, channel link te kha min lo share sak ve thin dawn nia ka lawm ngawt ang. Thleng ka rem mawlh mawlh laiin doorbell a rawn ri ral ral a. Ka va hawn chuan ka rin loh deuhin thenawma awm thar te fapa lo ni a, a hming pawh ka hre lo, a hmel erawh ka hre thung. Lo lut rawh, tih pahin a luh theihna turin ka tawlhsawn deuh a. I pa invawmpui rawh tia ka rawn phei, a tih chuan ka thaw hak a. Aw lo thu rawh, kut kan sil lawk ange, tih pahin choka lamah ka phei a. Ka pa mizia inthlak thut vel hi ka hrethiam lo. Damian nen chiah kan awm a rem ti lo a ni tih ka hrethiam bawk. Choka atanga ka chhuak chiah chu kawngka bawk a rawn rik leh vangin ka va hawng a, ka hmuh chak em em Damian te pa fan lo ni a, a nu tih pahin Tim Tima a rawn lut nghal a. Thutkhawmna pindan lamah kan inzui phei a, Sopa saw tunge? Ka thut thlak rualin Damian-a'n ka beng bulah a rawn ti sur sur a, Kan thenawmte tlangval nih saw ka tih chuan min chhang tawh lo. I u mi? Tih pahin kan inleng pa chuan Damian te pa fa chu a melh zeuh a, Timothy erawh ka phone khawihin ka bulah a thu ve thung. A ni lo ve, ka ti sep a, chhan mai dan tur ka hre lo. I hming ka la hre miah lo, ka tih chuan a aw thian kharh a, a la naupan hmel ang reng. A mit chu a grey lampang deuh a ni a, a hmeltha phian lehnghal. A sangin a pian a nalh hle bawk. Augustine hming Thansanga a ti sap a, a hming a sei ka ti khawp. A nih chu ka lo ti mai a, chuan i u nih si loh chuan i bialpa ngei pasal a rawn ti leh a, ka bialpa nih hi Damian-a nia hei kan fapa Timothy-a ka ti zui sap a. A nih chu a ti ve mai a, a pasal ni mai tur Damian-a'n a rawn tih chuan ka lo en vat. A pasal ni mai tur ka nih hi tih pahin ka kawngah a kut a rawn rawlh lut a, a lamah min pawt hnai a, Augustine chu a nui ruh ruh mai. Ka va phei phawt ange, awmpui tu tha deuhin ei tho tih pahin a ding a, thingpui te in ve phawt la tih pa ka din chuan Damian chuan rang deuhin min pawt thu a. Augustine a nui hak ri pawh chu ka hre thei. A ngai lo mai, min lo thlah duh suh, ka va haw phawt zawk ange, a tih hnuah a chhuak zui nghal a. I mak e mai, tih pahin Damian-a lam chu ka hawi a. Enga tinge lo len, a ti hmawk. A tum lian nasa mai sia. Lo leng rawh pawh ka ti lo, a lo leng ve duh ni mai lawm. Tlangval i nia, nula rim ve ni mai a, ka tih chuan min ei zo vek ang tih a la awm zawk. Ngawi hmak rawh, a tih chuan ka ngawi ta hmak. Khatiang kha sawi tawh suh, ka ta chauh i nia. Tuman ka laka ṭin an ṭhen hrang tawh lo vang che. Eng pawh tawk dawn ila ka thlah tawh ngai lo vang che. I kut hi ka vuan tlat ang, a tih chuan ka nui var var mai. Thingpui kan lum ang aw ka tih chuan a bu ve nghat a, ka hmui a rawn fawp zawk. Timothy-in a hmu hman a ni ngei ang, ka zak e tih pahin kan ep chiah thutthlengah a insawn daih vel a. Thingpui leh eitur nen ka va let leh chuan Timtima pawh a pa bulah a lo thu leh tawh a, Timtim, thingpui hi ka tih daih sak tawh che, lo in rawh le ka tih chuan a rawn phei ve vat a. Thingpui te kan in a, rei deuh an leng. Ka pa te pawh an lo haw har lem lo. In lo leng a ni maw? Ka pa chuan tha deuhin a ti a. A mizia inthlak thut thut hi ka hrethiam lo. Tim Tim, a pi kha i lo ngai tawh em? Ka nuin Timothy-a pawm pahin a ti a. Damian te pawh rei awm tawh lovin an haw a, an haw hnu chuan ka pa in inbe lawk ang a tih vangin an room ah ka zui lut a, Nute, thenawm tlangval kha a lo leng em? a tih chuan ka pu nghat a, a fel te ania, a la naupang deuh tih mai lo chu school a chawl rih a, mahse zir chhuak ve tep ang. A pawl zat tak erawh ka hre lova, a pa kha principal a ni a, hmun hrang hrangah an post kual thin a, a tih chuan ka en deuh tawp. Pa enge chutiang chu min hrilh vak? ka ti a, pasal atana tlak viau asin. An fa neih chhun a ni a, a nu leh pa pawn fel an tih viau che kha. Damian-a kha chu theihnghilh rawh. A tih chuan ka awm dan hi ka sawi fiah thiam lo. Ka pa thusawi chuan min ṭhawng nge min ti na. Pa ka nei lo vang, naupang leh nghal kei ai pawn a nau daih ang chu. High school kal rual lek a nih kha. Chu bakah Damian hi ka hmangaih a, amah lo chu tumah ka nei dawn lo. Damian ka neih theih dawn loh ai chuan ka leng tar thak mai ang, ka ti a. A avin ka au a ni ringawt, ka hrawk pawh a na vin tuk mai. Room atangin ka chhuak a, kawngka na tawkin ka khar zui bawk. Khatiang naupang leh nghal, ka pa hian enge ngaihtuah? Damian pawh hrilh ka tum lo, ka nei dawn lo hi ni ringawt. Ka u room ah lutin engkim ka hrilh ta vek zawk a, a lungawi lo khawp mai. Ka pa te room a lo tum chuan ka lo dang bet tlat thung a, a thinrim lai chuan hmu lo se tha zawk. A thinrim a insum thei si lo va, kut a thlak palh ka hlau a ni. U room ah lut phawt rawh, naktukah kan sawi zawk dawn nia, an mu tawh ang. A kawr a pawtin ka ti tang tang a, a room ah ka tha neih zawng zawngin ka hnuk lut a ni ringawt. Naktukah thinrim lovin tha deuhin sawi fel zawk ang u, ka tih chuan min chhang lovin chhuat a melh ngur a, Mu rawh aw, va kal miah suh, ka tih hnuah ka chhuahsan a. Zing pawh chu ka harh hma khawp mai, nizan kan boruak a tha vak si lo va, chawi lai chuan ka hawi kual zek zek a. Pa, Nutei hian Damian a hmangaih a, a hmangaih tak hi a vawi hnih nan chan nawn tir tawh lo hram rawh, ka u in a ti a. Hmangaihtu dik tak a nih chuan a kalsan hauh lo vang, ka pain a ti a. Pa, min hmangaih lutuk alawm, ka tih chuan min chhang tawh lem lo. Hriatpui POV, Pasal min neihsan daih dawn sia, ka nuin ka kut a vuan chungin a ti a. Nu ka rawn tlawh ziah dawn cheu lawm, ka tih chuan a nui ve sak a. Ina ka awmin min hau reng a, pasal ka nei dawn a min ui leh em em a, ho tur i neih tawh dawn loh vang a ni lo maw? fiam pah deuhin ka ti a. I mawl em mai tih pahin min khawng leh fawk tawh. A na thei em mai nu, i kut hi hmang thiam sia, ka tih chuan nui sakin min chhuahsan a. Kan inneih ni a hnai ve zel a, ka huphurh tulh tulhin ka hria. Kan chhungte pawh an awm ve neuh neuh tawh a, thianah emai ka hmang dawn a, kan inah a rawn awm ve tawh. Naktuk man hlan ni ni vang a ni. Hun hi kal zung zung a, i tar ve tep tawh tihna a nih kha, emaiin a tih chuan ka sik vak a. Naktuk tuk leh atang chuan kan inah i rawn awm tawh ang a. I nute ngai ni tap i tap tawh dawn nih kha, Emma-in a rawn ti leh a, ka melh rum ta ringawt. A sawi dik ve reng. Ka nute lak atang hian rei tak ka awm bo kat a, tunah chuan kumkhua tan ka nute bul atangin ka awm bo tawh dawn a, tlaw reng thei dawn mah ila a mawi vak tawh dawn si lo. A tukah chuan hma takah kan tho va, min cheitu tur pawh lo thleng har lo. Awi ka zak reuh e, ka tih chuan min en thup. I ho em a insiam vat ang. Thla te ila leh duh dawn sia Emma-in a rawn tih chuan ka inthlak ve vat a. Mami rawn chhuk tawh rawh u, ka nuin a rawn tih chuan ka in en leh vang vang phawt a. Pawisa an chhiar lai te chuan ka kutah Bawia chuan a vuan tlat a, Ka hmangaih nu, ka beng bulah a rawn ti leh sar sar thin. I ninawm awm tha hle leh rawh, ka tih chuan a awm tha ve mai a. Program pawh chu zo har lem lo, ka hmangaih ber ka nei tur hi ka hlim takzet a ni. Ka pa pawh hlim hle tih ka hre thei. A ke a hmang tha thei vak lo va, mahse hlim loh phah lo. Ka pa hi khawvela pa tha ber ka ti lo thei lo. Naktukah chuan hnung lam atangin biakin ei lut lai video kan lo cover ang che, Emma-in a rawn tih chuan ka nui ve hak hak a. Pa deuh khan i kal leh thek thek ang a, a rawn ti leh a, ka nui uar uar mai. Ka ute inneihna monu thiannu a han tan chu a zahthlak ve det, a rawn tih leh chuan ka kuah a. A ho e, ka thianna awm chhun kha i nia, khawiah mah mahni unaute inneihna mo thianah tan loh tur tih awm hleinem a lo ti a. Olivia chu i sawm ta em? a rawn tih leh chuan ka bu nghat. Vawiin kha chuan a lo kal lo phawt a, ka tih chuan min chhang lem lo. Mu tawh rawh u, zing thawh hmain ngaih kha, ka nuin room kawngka a rawn dah pahin a ti a, keini pawh chu kan mu ve nghal mai a. Emma Lalnunkimi POV. Ka u leh ka thian tha ber hriatpuite inneih thu cham lai chuan uluk deuhin ka lo ngaithla a, ka lawmpui tak zet a ni. Damian te pafa pawh ka nuihna sawm avangin an rawn kal ve a, an nalh dun khawp mai. Zungbun an inbun tir a, thla kan lak lai chuan. Ka pheikhawk bun hi ka tawt lutuk, ka thau thut aniang, ka beng bulah hriatpuiin a rawn ti a. Zing chaw i ei hnem em alawm, ka tih chuan min sik leh vak tawh. Thla te kan lak zawh chuan kan in lam panin kan tlan a. A rawn lawi luh dawn chuan a mittui a tling pam. Ka ni te pawh an chhungkua in an rawn zin a, a faten thian an neih loh vangin ka bulah an awm chawt a. Damian te pafa pawh ka ngaihsak hman lo, ka phone a rik chuan ka en vat a, Kha pa nen khan innei ve nghal rawh u, tih Damian a train ka dawng. Kha pa tih chu Nathan hi ni ngei ang, ka nuih a za ang reng. Khawnge awm a, tih ka va thawn chuan a sin nghal a, I hma lamah, kha pa kha tunge? Engati nge i bula awm reng? a rawn ti leh a. Ka hma lam ka en chuan rum lutuk hian min lo melh a, a thinrim hmel hle bawk. I duh leh lo kal ve la ka ti ta ringawt a. Kha pa bulah khan i awm reng dawn a nih chuan ka dah bo mai ang a rawn tih chuan ka thaw hak. Nathan lo kal teh. Ka nin a rawn ti hlauh zawk a, ni lo se chuan a ti duh tak tak mai ang. Awi ana, Hriatpuiin ring deuha tih chuan kan hawi thup. Ngati nge Hriatpui? tih pahin a awmna lamah chuan ka phei vat a. Tui hi lo sa lutuk a, ka hre si lo va, ka zen ve ringawt a. A ti a, a kut pawh a sen hlar mai. Lo kal rawh, vurin kan dep dawn nia, ka uin a rawn ti a, fridge awmna lamah an phei zui nghal a. Nute, Timtima hi lo awmpui rawh, ka nuin a rawn tih takah chuan tih tur em em a awm lo bawk nen ka phei ve mai a. A nu, ka mut a chhuak tih pahin a ham bai bai a. Ka room ah chho ila i mu dawn nia aw, ka tih chuan Damian-a a rawn ding vat a. Ka va haw pui zawk ang, a rawn ti vat. Christmas chawlh an nei tho va, hetah pawm rih mahse pawi dawn a mi? A kekawr ipte zen chungin min en run run mai. Ka va haw pui zawk ang. In la buai bawk sia. Nakinah tha deuhin kan rawn kal leh zawk dawn nia. A tih takah chuan pawn thleng ka thlah a. Ka phal lo ni hleinem. Damian hi makpa tan ke iai hauh lo. Mahse a hma thil thleng kha thleng nawn tawh lo se ka duh. Ka fanuna hmel hi ka hmu duh tawh lo. Chuvang chuan Emai bulah pawh duh lo ang deuhin ka awm a nih hi. Damian hian a hmangaih a, a duh tak tak chuan eng ang pawn neih tir tum lo mai la an la innei tho tho vang. Ka pain a tih chuan ka rilru nuam huai mai. Mi thusawi ngaihthlak ruk hi a tha ka ti lo. Mahse tuna mi hi chu ka hre fuh palh mai chauh a ni. Nute, i thianpa te chuan haw ta mi? ka nuin a rawn ti a. Aw haw tawh, ka tih chuan a hawi kual zak zak a. Mi zawn nei a ang. Khawnge Sangsang hi awm le? a rawn ti a. Pawn a awm reng saw, games a khelin ka hria, ka tih chuan a chhuak vat a. Nute, Nathan nen hian dawrah han kal lawk mai ta che u. Bawnghnute zo tlat mai. Jordan han tir dawn pawh ni ila a sawi thiam dawn si lo va. Ka niin a tih chuan a bulah ka ding fel der tawh. Awle, keimah pawn ka kal thei lawm, tiin ka phone dawhkana ka dah chu ka ban nghal a. A ngai lo, Nathan tal hi hruai rawh, a tih deuh tlat avangin Nathan nen dawr lamah chuan kan kal a. Bial pangah nu, tih ri ka hriat chuan ka hawi vat. Augustine lek pangpar tui pekna kengin a lo ding run a. Ka unaupa nih hi, ka tih chuan a awih lo hmel khawp mai. Engah nge maw a bulah ka insawi thiam ve ngawt le? A ngaih dan danin lo ngai rawh se. Zanah ka lo leng dawn a nia, a tih leh chuan ka melh ringawt, ka chhang tawh lo. Tunge a? Nathan chuan a ti sup a. Kan thenawm pa nih kha naupang mai mai la nia, a la mawl ve a, engah mah ngai suh, ka tih chuan a bu ve nghut a. Dawr pawh chu kan thleng zui ve nghal mai. Nu Chhingpui bawnghnute, ka tih chuan la turin min ti a, eitur vel kan la tel nual bawk. Emma tunge a ka va hmu ngai lo ve tih pahin Nathan chu a melh zeuh va. Ka cousin a nih hi, inneih hmang turin America train an rawn zin vang vang a nih hi, ka ti a. A nih chu va hmeltha ve a tih chuan Nathan pawh nui ve suk suk mai, a hrethiam ve ni ngei ang. In lam panin kan kal a, Lalnunkim, vin zeta Damian-a'n a rawn tih chuan ka phu zawk. Awi em em a che, tih pahin ka awm ka dawm vang vang a, ka kutah a rawn kai a, Nathan chu rum lutukin a melh bawk. Nathan, va haw hmasa lawk mai ta che, kan thil lei ho hi va hawn la, kan in a hmuh theih tawh tho kha, kawng bona tur a awm lo. A hriatthiam theih turin sap tawngin ka bia a. Nga bu nghut naupang fel ang chia ka khawngaih leh hnuhnawh, khawi ka va haw ang tih pahin ka thil khai chu a rawn ban a. Kha pa nen khan khawi angin kal khauh zetin a ti a, min melh run bawk. Enge? Ka tih chuan ka kut a rawn hmer nasa va, a na tak zet. Kha pa kha i unaupa pawh ni se, ka ngaina lo ka tih tawh kha, a ti leh tawh. Ngaina lo mah la, dawrah min kalpui lawk mai lawm, ka nin a ti tlat sia, ka ti a. Aw le, ka ti palh, tih pahin min kuah a. Enga tinge i lo let leh a? Amah en kiau pahin ka ti a. Thil kan theihnghilh a. Timothy-a motor ah awm a tih chuan motor lamah chuan kan phei a, a lo mutui khawp mai. Kan va phei nge aw, ka hmangaih che em a, hre reng rawh. Zanah kan lo kal ang a tih hnuah motor a lut a. Inchhunga ka luh chuan chawi an lo siam der tawh. Mi pawh an la awm neuh neuh a, mo thar en tur te. Kan chhung thenkhat te nen kan ni nuaih mai. Hnema lo kal lawk teh, tih pahin room ah hriatpuiin min kai lut a. Enge ka tih chuan, ka zak e, i bo daih bawk sia, awi ka zak hi ni tawp, thingpui inleng ka lo pe ve a. Let lehlamah ka ke zungpui ka bilh a, ka tlu pawp. Tray pawh ka ti keh vek, no awm lo hlauh zawk a, a ti a. A hmai a sen vek bawk sia, a zak ve hle ni ngei ang. A ho lutuk, mo thar te chuan che chhe fo a lo awm, hnem tum takin ka ti a. Olivia hmuh em vawiin khan, a tih leh chuan ka bu nghat. A lo kal ve ngei kha, mahse thlalak dawn khan a bo daih, ka tih chuan min chhang tawh lem lo. Emma, Hriatpui, chaw rawn ei rawh u, ka nuin a rawn tih chuan kan inzui chhuak a. Ei teuh ru aw, hriatpuiin thlahrung miah suh, ka din a rawn ti ve bawk. Ani te chu mikhual a ni hleinem, buai nen an inneih hma pawn kan fanu ni sa reng alawm, ka pain a rawn ti a. An nui zui har har mai. Ka cousin te hovin chawina kan lo ti fel mai ang an tih tlat avangin hriatpui thawmhnaw vel ka dah fel pui thuak thuak a. Nu nih hi ka peih leh lo, pasal ka lo nei kher kher a, khum a mut pahin a ti a. Chutiang te chu inneih hma khan ngaihtuah tur che alawm, ka lo ti a. A nui leh vur vur. Mahse engtikah emaw la neih a ngai dawn tho tho va, ka first love leh ka last love ka nei bik a, min rawn nek deuh pah hian a ti a. I ninawm em mai aw, ka thlehpui lo tawp ang che, ka tih chuan a rawn tho ve ta nge nge a. Emma Hriatpui lo chhuak lawk rawh u, ka u in room a rawn luh pa tih chuan kan chhuak vat a. Damian Lalpekhlua POV A pa, cycle thar ka duh, ka fapain a rawn tih chuan ka en vat. Aw le, kan lei dawn nia, ka lo ti mai a. A thianten tunlai chu cycle an lei sup sup a, lei sak lo bik ka duh lo a ni. Zanin chu in va leng phei leh dawn em? Ka nuin a tih chuan lu ka thing a. An la buai em mai. Nakinah an mikhual te pawh haw ve phawt rawh se, ka tih chuan min chhang lem lo. Bawiha Emma nen hian innei dawn ta ula, a chhungten an phal leng em? Ka nuin a rawn ti a. Timothy bulah chuan a rawn thu a, Nu, ka hre lo le, ka ti ve sup a. Nupui tan neih ngei ka duh, mahse chhungte hi ka hmin phawt a ngai. Ka phone a rawn rik takah chuan la chungin ka kalsawn a. Hello, Marcus-a u tiraw? Mipa aw thum lam hian a rawn ti a. A thianpa emaw a ni ngei ang. Aw ni e, nge ni ta? ka tih chuan Marcus hi khua sik a sang khawp mawi. Damdawiinah tunah kan awm a, in lo kal thei ngem? a rawn ti a. A hming leh a awmna vel ka zawh chuan call a dah. Chanchin vel ka nu ka hrilh chuan a lo kal ve tur thu a sawi a. Ka lo hnial thung. Inah Tommy-thi lo awmpui rawh. Ka han kal a, chanchin ka rawn hrilh leng che. Ka tih chuan min hnial lem lo. Ka hmanhmawh deuh bawk nen ka tlan chak khawp mai. Damdawiin ka thlen chuan pawnah min lo nghak a. Awmna ward ka hrilh ang cheng a, ka let leh nghal mai ang, i lo thleng tawh tho va. I lo thleng tawh tho va, a thianpa chuan a lo ti a. A thianpa hi ka hriat hnu a ang. Kan lawm lutuk a nia, i lo awm hlauh a, a tihzia tak tak a ni, ka ti ve luam a. Ka nau pawh a lo harh ve chi a nih hmel. Na chhawkna in kan chiv a, a zia deuh tawh. Test vel tih a ngai dawn a, zan hnih khat vel chu inawm a ngai dawn nih hmel, doctor in a tih chuan a pawi loh thuin ka chhang a. Zomuan va let leh tawh rawh, i nupui na ngaihtuah ang che. Ka navin chau tih hriat zeta rawn tih pahin a thianpa chu a melh a, Zomuansanga kha ni tak. ka hre chhuak leh chiah. Ka lawm hle mai Zomuan ka tih chuan a nui ve suk a, a ho lutuk, result min lo hrilh ve dawn nia a tih hnuah min chhuahsan a, ka nute chanchin ka hrilh chuan Eli emaw ama'n an awmpui tur thu sawi a, Timothy ka tel lova a awm theih loh vang a ni. I nau va rawn kal kawtah khan lo nghak rawh. Ka nuin phone atangin a rawn ti lawng lawng a, Marcus-a muhil tawh tho bawk a. Pawn-a Eli chu ka lo nghak deuh reng, a rawn thleng har phian mai. U pek hlu tihna lam chu ka hawi vat. Eli chuan ban a rawn vei loh lo va. Uat chhunga kan luh chuan a lo la harh lo. He pa hrisel loh dan em em hi chu Eli chuan a ti niah niah a, ka lo khap vat. Zan a inhnial suang chu tha deuhin awm rawh u ka tih chuan a bu ve nghat a. Ka kal dawn ania ka tih leh chuan kal turin min ti ve mai a. Phir an ni bawk nen an inngaih lo em em a, upa ve tawh hle mah se an inhau reng mai. Motor a ka thut luh hnu chuan tlan mai lovin thawk ka la vang vang phawt a. I nau chu enge an, engtikah nge an chhuah thei ang? Timothy an Eli duh si lova, ka rawn tir chho tawp mai nih kha. Ka nuin in ka thlen ve leh chuan a rawn ti zung zung a. A pawi lo zawk, a tha ve leh zel mai ang, result te chhuak se. Ka tih chuan a bu ve nghat a. Chawi ang u, a tih hnuah ka pa ko zui nghal a. A pa, cycle chu naktukah min leisak la a, ka fapain a rawn tih leh chuan ka bu nghat a. Kan lei dawn nia ka tih chuan a nui ver ver mai. Fate an hlim hi chuan a nuam ṭhin. Emma Lalnunkimi POV, Nute min lo pui lawk teh. Ka pain a tih chuan ka phei vat a. Enga tinge nangmahni tih ka u tih tir ta che ka tih chuan a ho lutuk bulb thlak te mai mai min lo vawn nghet rawh a tih chuan nghet deuhin ka vawn a. Oi ka thinrim lutuk vaipa mai mai chu min bum te tum khang lang a hriatpuiin a rawn ti lut bawrh bawrh a ka ngaihsak vak lem lo thung. Thenawmah sawn vai dawr a awm a hriatpui nen hian an inhnial ve reng mai. I phone a ri nia ka nu in ring leng lawngin a rawn ti a tunge lo la mai rawh hei kan lak loh ka tih chuan a la ni ngei ang. Loud speaker ah ka dah nia tih pahin kan bul dawhkanah chuan a rawn dah a Bawihte nu ka ngai lutuk che zanin chu kan rawn leng lo mai ang a tih chuan ka nu leh pa an awm ve bawk si loud ah kan dah bawk si nen ka zak lutuk ringawt ka nu leh pa te chu an nui tut tut a. Khawi ka lo vuan ang va be rawh. Ka nuin a tih chuan rang deuhin phone ka la a. Hello. Damian-an a tih chuan ka bengah ka chuk tuah a. Awi min ti zak lutuk, ka nuten an hre ve vek alawm ka ti nghal bawrh bawrh a. Ka hre hleinem a rawn ti sup. Kan inngaizawng tih an hre tho va, a pawi vak a mi? A rawn tih leh chuan ka thaw hak a. I tih dan kher kha ka zak alawm. Ka ti leh ta hram. Zan dangah kan rawn leng mai ang a rawn ti a, pawi hleinem ka tih chuan a ngawi vang vang a. Emma innei tawh mai la a rawn ti leh. Ka u ten innei zo chi a ka ti nang nang a, ka riat nawi ta vel mai mai. A puina awm mi a rawn tih leh chuan chhang lovin ka ngawi reng a, Emma ka ti tak tak a nia a tih chuan ka hre lo le, kei chuan ka hmangaih che a, ka hnial tawh lo vang che. Mahse ka chhungte lampang hi ni mai ka tih chuan a nui ri suk a. I chhungte lamah buai suh, lo lungngai lo phawt la. A ti a, kan inbe rei em em hran lo. Emma inleng i nei nia, hriatpuiin a rawn ti lang lang a, ka chhuk ve vat. Augustine i lo leng a ni maw? tih pahin a thutna lamah ka va phei a, leng a nih hi. Ka pa thawhna tharah kan phei tep tawh sia, phei hmain ka rawn leng zuai a ti a, a ke ti che sek bawk nen. Thutna pawh chu a che tel ve zel a, engmah phei chu ka sawi lem hlei lo va. Kum engzat nge ni a, amah en pahin ka ti a, kum engzat hmel nge ka put? Min rawn melh pahin a ti sup. A mitmeng a ler zek leh nghal. I la naupan hmel ka ti. Kum 20 tling awr chavang ka tih chuan a nui suk a. I ring dik lo va nih chu, a tih leh phei chuan mak ka ti lutuk. I van naupang awm ve ka ti deuh hluai a, naupang lo ve, nakin ei hre mai ang. A tih chuan ka chhang zui tawh lem lo. Augustine a chu i lo leng a ni maw, i va fel ve? Ka pain kan lama rawn phei pahin a ti a. Nia, ka pa hnathawhna lamah kan kal hmain Ka rawn leng zuai nih hi a ti sup a. A nih tak chu engtik angin kal dawn kha? Ka pa pawh chuan a lo tih zawm ve a. Kar lehlamah kan phei ang a ti a, a puitling reuh phian mai. A nih chu khawi hmun ang e thawh dawn a? Ka pa bawkin a ti leh. A hming kha ka hre chiah tawh lo, thingtlang lampang chu nia a ti leh mai a. Thingpui ka va lum ange tih pahin ka ding a, min hnial lem lo. A la naupang sia, thingpui a duh ka rin vak loh nen. Thingpui lum dawn chuan lum duh suh, hei siam sa awm, hriatpuiin a lo tih chuan ka thli chhuak ve mai a. An awmna lamah ka va phei leh chuan chik zetin min lo en a, Enge ka tih chuan ka pa pawh a lo la awm ve reng a. Engtikah nge Uima hian pasal a neih dawn a? A tih chuan ka en phawk khawp mai. A, ka hre lo le, a duh hun hun a nei ve mai ang chu. Ka pa pawh chuan a ti tha ve mai a, mak a ti ve deuh ni ngei ang. Thingpui ka pek chuan a lo ban ve vat a. An in chiah chu a la ner nung zui. Ngati nge tui lo ve mi? Ka tih chuan min en in a nui suk a. Nangmah ang chiah chi ni siam a nih hi, a tih chuan mak ka ti. Thil mak deuh deuh hi a sawi a, a mak ve khawp mai. A mi zei ka hrethiam lo, sawi hre a nei bawk si lo. Augustine chu a leng rei em em hran lo. A haw tur chu pawn thleng ka thlah a, I thingpui siam chu mak dangdai khawp mai, a tih chuan ka zawt vat. A thur khawp mai, a rawn ti. Ka chhan hma chuan a nih leh phawt aw. Kan inhmu leh dawn nia. Lo dam reng la, pasal i nei nih pawn keimah ang tal fine lo nei dawn nia, a tih hnuah a kal zui nghal a. Inchhunga ka luh chuan hriatpui choka a lo awm a, ka phei ve nghal a. Augustine khan thingpui kha a thur khawp mai a ti a, enge awmzia niang le hriatpui? A bula din pahin ka ti a. Taka, ka sawi theihnghilh. Dek chiah hian nimbu tui ka sawr a. Tui pawh ka la pawlh lo, engmah la inpawlh lovang, chumi zui thli chhuak a ni lo maw? a tih chuan ka nui ta hawk a. Ni ang chu, awi, a hahthlak e! Sawi ve tur che alawm, ka ti a, a la nui uar uar zui. Thil ni thei tak tak chu ni lo, se nuihzathlak ve hrim hrim. Benjamin-a POV In then mai ro. In tha tak tak thei chuang lo, in fanu khawngaihthlak. Ka pain a tih chuan engmah ka sawi lo. Pa ka then thei lo. Benei ka then ngai lo vang. Vawi tam tak bialnu nei a, min kawp tih pawh ka hria. Mahse ka then lo, a chhan chu ka hmangaih a, ka fanu hmakhua ka ngaih vang a ni bawk, Oliviain a ti tawn tawn a. Ka rilruah Melody bak a awm lo, min nei rawh a tih ngawih ngawih lai te khan lo nei ila, Olivia hi ka hmangaih thei thlawt lo, ka tum ngial pawn ka ti lui thei lo a ni. Inthen mai ang Olivia, tha deuhin a nih hi ka hrilh che. Room a kan luh hnuah chuan ka ti a, a meng rum khawp mai. Benjamin, ka englai hi ngei duh lova, engati nge min hmangaih ve mai thei loh? Kan fanu vang tal pawh hian min hmangaih thei lo em ni? I tum lo hrim hrim zawk a mi a, a vin khawp mai. I ti dik, ka hmangaih thei lo che. Keimah ni lo, nangmah hmangaihtu che an tam ang. Inthen ila, kan fanu chu i duh danin ti rawh. Ka bulah emaw, i bulah pawh awm se ka pawm vek ang, ka ti leh sup a. A thinrim zia hmel atang pawn ka hre thei. Benjamin, chutin i ti ngawt thei lo, ka hmangaih che sin. Engtin nge ka hmangaihna che hi ni ve dawn? tiin a tap a, a tap ring khawp mai. Hmeichhe tap hi hmuh hrehawm ka ti a ni. A tha e, anih chuan tha deuhin awm la. Ka nu leh pa hi i nu leh pa te tak tak angin en la. Chhang pawng pawng tawh suh. Chuan inchhungah tawngkam vin hmang tawh hauh suh ang che, tih pahin ka vuan a, a la inhnit faih faih bawk. Emma Lalnunkimi POV, Pa engtin maw? ka ti a, Damian-a nupui tan neih che duh a, a chhungten rawn kal, an zak lo ka ti khawp mai. Tawngkam na ve deuh hlekin ka lo hnar a nih kha. Ka pain a tih chuan room ah ka chho vat a. Damian-a number chu hmet chhuakin ka call a, a la har lem lo. Chanchin vel va zawh ve hrim hrim ka duh. Chutiang thu chu engmah an sawi hleinem, i pain a fiam che aniang, a tih chuan ka thaw huai thei. Ka mu dawn ka ning, ka mut a chhuak, ka tih hnuah phone ka off a. Khumah ka zuang vak vak, ka hlim em a tin ni. Ka pa berin a hnial loh chuan kan inneih vat pawh ka ring. Ka ute innei tih vel kha chu ka chhuan lam mai mai a ni. Innei ang, Damian-a'n a tih chuan ka en tawp. Ka chhungte tel lo chuan kan innei ringawt thei hleinem, ka lo ti ve thung. Ka pa rawn lut ve chiah bawk nen kan ngawi ta kar a. Ka pa hi dil chhin la, a kawr a pawh det det pahin ka ti sep a, Timothy a rawn hruai lo ve ngei bawk a. I pa hming hi ka hre miah lo, a rawn tih chuan ka lo thaw hawk. Pasang lian ti mai rawh, ka tih chuan a ti ve mai a. Ka lo nui kur kur thung. I pasang lian a ka nia mi ka pain a tih chuan ka nuih za lutuk chu ka insum thei tawh lo. Ngati nge dawn min hrilh lungawi lo deuh hian a rawn ti a. Tak tak a, pa zopui ti rawh ka tih chuan a ngawi dak a. Dil chhin rawh ka tih leh pawh chuan a ngawi kur tawh. Dawt bak a ni leh lovang a ti hmuk a, a tum lian nasa tawh lutuk. Ka pa hi ka nuin koh fiam nan Sanglian a ti thin a, a duh lo thei lutuk a. A chhan pawh a hmain Sangliana kan thenawmah a awm thin a, in la fing deuh leh in la changkang deuh mai ang chi hi nia. Nupui fanau pawl a nei lo, ka pain ka nu thil a hrilh te hian ka nuin Sanglian a ti thin a, tun thlengin koh fiam nan kan la hmang thin. Sawila, ka pain a lo tih takah chuan aw a thian khur a. Emai hi nupui atan ka duh ni, khawngaihin kan inneih min phalsak rawh, a ti suh suh a. Chutiang a intiang ngawt chi nia mi, palai ten lo kal thin e. Mahse tun maia inneih chu ka rem ti lo, ka pain a lo ti bur mai si. A phal lo tawp chu a ni bik lo ve. A nih ka pa ka hrilh anga palai chu ka rawn tir ang aw. Damian-a chuan a ti leh sup a, ka pa erawh chuan a chhang tawh lo. Lo inkawm rawh u, ti hmukin room-ah a lut zui ta daih a. Palai ka rawn tir vat ang, tih pahin ka chhip a rawn fawp a. Ka hmangaih che em a, ka hmangaih reng bawk ang che. Ka kut hum vang vang pahin a ti a, a haw dawn chuan pawn thleng ka thlah. Zanin chu thla eng khawp mai tiraw amah ngheng chungin ka ti a. Nia, nangmah ang mai a ni. Mahse tluk chuang lo che. Ka dar a rawn kuah pahin a ti a, ka lo nui ver ver. Damian, kan inneih ve hunah chuan fate kan nei veng a, enkawl dan kan thiam loh ka hlau. Timothy a lian tawh sia, a nu ka ni lo tih a hriang tih te hi ka hlau, ka tih chuan ka dar a rawn hmer nghet sauh va. Enkawl thiam em em ang, fanu nangmah ang deuh deuh, hmeltha duhawm deuh deuh kan nei anga, ka kawnga kut rawn dah thlak pahin a ti a, ka hmuiah a rawn fawp vang vang bawk, ka lo chhang let rang khawp mai. Emma, min kalsan ngai lovang tih min tiam rawh, kan chal insik tir pahin a ti a. Ka kalsan ngai lo che a, ka kalsan ngai bawk lovang che. Nangmah zawk hian min kalsan leh si nge? ka tih chuan a lu thing a. Ka thi dawn a nih pawn ka kalsan tawh hauh lovang che, a ti sup a. Ring ngam chi a lo mai la, ka chhang tawh lo. Ka va phei ange a tih chuan ka thlah ve vat a. Heti inthlah reng hi ngai tawh lo se, a tih hnuah min rawn fawp leh zawk a. A tlan liam chu ka thlir reng. Zanin chu thla eng bawk nen ka lung a leng ve khawp mai. Christmas boruak in tan tir a ni bawk a, Christmas hla an play ri te chuan ka lung min ka lung min len a ni. Ngaihtur ber hre si lo hian ka lung a leng ve em em ringawt chu ni sia. Nute, Damian chu i nei duh tak tak em ni? A hma ang kha chuan a awm leh lovang maw? Ka pa in inchhunga ka luh chuan a lo ti a. Pa, ka nei duh lawm. Tun tum chu engmah thlen tawh ka ring lo. Hma lam hun chu ka hre lawk thei bik lo va, mahse tu pawn second chance hi chuan phu lawm. Ka tih chuan min chhang tawh lovin lehkhabu a chhiar leh daih tawh. Emma, ka thil siam hi en chhin rawh, Hriatpuiin a lo ti a. Enge tih pahin choka lamah ka va phei a, pudding ka siam a, ei rawh. A tih chuan ka ei ve mai a, Mawi ni tang hian thil siam i peih riau mai, fiam pahin ka ti a. Min sik leh vak tawh, a hahthlak a nia. Fine neih hunah pawh i fate i sik tap ziang a, ka tih chuan a nui ve hak hak a. Kan fate chu i duat dawn lutuk, nangmahni awm char char ang, a tih chuan ka nui ringawt. Room ah ka chho dawn ka tih hnuah a chhanna pawh nghak lovin ka chho nghal a, Bawihte nu, inneih vat ka duh tawh tih message a lo awm leh va va tawh. A chang leh Bawihte nu min ti a, a chang leh ka hmingin min ko a, ka hrethiam nuaih lo. Palai te rawn kal ve phawt se, lo pawngpaw hmanhmawh vak suh, tiin ka thawn let a, ka mut lah chu a chhuak em em leh nghal. Emma rawn chhuk vat teh hmanhmawh rawh an rawn tihna lam chu ka hawi a, tumah ka hmu bawk si lo. Tunge ni ang? Emma, Emma a rawn ti leh a. Emma min pui rawh tih ri chuan ka beng a tina tak zet. Ka u Melody thi hnuang a lo ding ka hmuh chuan ka tha vah min man a, ka rap lutuk ringawt. Timothy kha ka ngai lutuk a rawn ti leh a, a rawn hnai zel a, ka tlan chhe thei bawk si lo. Nute, Tei harh rawh harh rawh tih pa ka uin min rawn sawi dawt dawt chuan ka thu chhuak hluai mai. Ka mumang mah ni se a tak a ang lutuk ringawt. A boruak awm dan zawng zawng nen khan ngati nge i tha em em a, Hriatpuii ka bulah a rawn thu thla a. Ka hmai tawh elin a rawn hru mawlh mawlh bawk, ka lo thlan hluam mai. I mumangah eng ei hmuh? Ka uin a rawn ti a. Ka mumang ka sawi chuan a rawn tlawh ve che anih chu ka u chuan a ti mai a, ka meng rum nasa mai. Ka hlau lutuk ringawt, ka dawih zian hre ve vek sia. Sana ken chuan dar hnih chial a ni a. Ka lo muhil daih a ni ngei ang. Hriatpui min riahpui la, a kut a vuan chungin ka ti a. Ka uin a lo hnial vat. Nangmah vang a nih hi aw, Hriatpuiin min riahpui rawh se, ka ti tlat a, ka tap lek lek tawh. Awle, ka riahpui ang che, a tih chuan ka u a lungawi lo nasa mai. Ka dawi zia hria a, hostel a kan awm pawn room khatah kan awm a, khum kan intawm mai zel. I ui hmuh dan chu mak e, kan mut hnuah hriatpuiin a rawn ti a, ka thaw ve hak. Enge sawi tum ang le, min kai min kai tho lo ula chuan ka tih chuan ngaihtuah tawh lo turin min ti a. Zing pawh chu ka harh hma khawp mai, ka mu tha ngam vak tawh lo a ni. Vawiin chu dawrah hriatpui nen kan va kal tawng e, kan chawl rei tawh em mai? Ka tih chuan min hnial lem lo. Taka pa, ka ti hluai a. Zaninah palai an rawn kal tih Damian-a khan min hrilh tak e. Sawi ta che, ka pain a rawn ti a. Zanin an lo kal dawn aw, ka ti zeuh a. Ka sawi ngam bik chiah lo a ni. Tu maw lo kal dawn a? A tih chuan hriatpui ka kheuh zeuh a. Enge? a rawn tih chuan. A tih dan deuhin ka sik vak a. Sawi ta che, ka pain a rawn tih leh chuan palaiin lo kal dawn ka ti ringawt. Nghak deuh turin ka ti reng cheu sia, mahse lo kal teh se, a tih chuan thawk khat chu a veng huai mai. Dawrah hriatpui nen kan kal a, ka uin min thlah thung. A nupui hi a ngaihtuah em a ni. Hriatpui in inneih give? Oliviain a rawn ti a. Office lamah ka luh chan daih thung. Kan kal khat deuh bawk nen hna tam khawp mai. Keimah tak phei chuan ka ngah lutuk ringawt. Thawmhnaw vel ka en fel mawlh mawlh a. Thil ei ang, Hriatpuiin office a rawn luh pahin a ti a. Tunlai chu thil a ei reng mai. Chhun chawlh hun pawl a nih chiah loh hi. Ka lang a nih, tih pahin ka tho ve bawk a. Kan dawr bul lawka restaurant ah kan lut a, Emma an tihna lam chu ka hawi vat a, I dam maw a rawn ti leh a, ka en vawng vawng. Ka van hre lo che ve ka tih chuan a nui suk a, Nia min hre lovang, nakinah min hre ve mai ang a tih chuan ka nui ve ta ringawt. Hriatpui, nang mai law, i va thau tawh ve, ka hei dawn che lawm. Chu pa chuan a ti hluai a, ka bo tulh tulh. Dam e, i dam zawk maw? Pasal neih ka ngei nih hi Hriatpui chuan a lo ti a. Pasal i nei tawh maw? Mak tih hmel deuh hian a ti a. Hriatpuiin a hriat hmel bawk sia. Tui deuhin ei ru. A thiante ni awm takin an rawn koh takah chuan a ti a, a kal zui nghal a. I hria mi? Hriatpui en pa ka tih chuan a bu nghat a. I hre tawh lo va mi? Kan tet laiin ka inkawm thin kha. Mahse damdawi ti nasal tuk a, ka hre duh tawh lo. A tih chuan ka en ringawt. Hriat tum lo mai rawh a ho em mai a tih leh takah chuan ka inchhunzawm ve leh mai a. Dawr lamah ka rawn let ve tawh lo mai ang aw, Hriatpuiin a tih chuan pawi ka ti lem lo. Keimahin dawr lam panin ka kal hnek hnek a. Kha kha fimkhur rawh nula. An rawn tih chuan an sawina lam chu ka en vat a, tumah ka hmu lo. Tunlai chu enga ti nge hetia thil ka hriat sual reng mai ni? Mak ka ti. Keimah hian dik lo awm nge?